siar chhun zom le ang ngaihnawm tel dawn ania chumi tuk chuan Mr. Berberin chuan fasha chawmna in chungchang chu a sawi ri le tamia alawa chumi hmuna min thon atumna chu a thul le ta ani ka ringa chafa khun vela chuan kalukhum chu khuma ama chu zui turin min hrila mama Berberin chu mitmaiin ka han rawna a mitmai chuan Mr. Berberin chu zui turin min hrila ngawi rengin dar kar khat dawn lai chu kan kalta a tawpa chuan kan khawbula coffee dawr chu kan thleng ta a in pakhata thukbula chuan ka thua ka bula chuan putar pakhat in chei dangdai tak mai hi awma asam chu a dar thlengin a uai huau mai a alukhum par vut buak rawng hi a khuma sava hmul sen le hring hi a lukhumah chuan a thiata waistcoat le overcoat kel hmula siam hi a ha bawka hepa bulah hian ui pathum an bawk Mr. Berberin chuan chupa hnenah chuan mayor hmutura a kal dawn thu le keimah min enkawl awangin chanpuina dawn a bei sei thu te a hrila putar chuan amah hnaih tur chuan min hrila he naupang nen hian thil kan tih dun theih dawn le dawn lo ka han en chhin a nge a ti a ka ti shawl te chu a han hmeta duh thusam hmel lo takin alu chu a han thinga kumsawm chhung ran enkawl dan zir turin ka hruai nge a ti a kumsawm maw thlakhat mai ni lovin maw i ti mak hle mai a Mr. Berberin chuan a lo ti a ka lei lawang kum khata Frank som ni in ka hayar ange aman a tha tawk hle ang ti in putar chuan a chhanga enga tan nge i du a ti a ka bula umatan ka upa to a tlai lamah hian chauh deuh chang ka nei thina min lo chhawm dawl ve anga tunge ini a engtin nge i khusak thin ti in Mr. Berberin chuan a zawta Mr. Vitalis ka ni a tin hei hi kan pawl zinga mi ani ti in a waistcoat chu a han phela zawng te hi a han phorh chhuak ta chu ka hmu masak na ber ani hei hi happy heart ani hi happy heart chuan mitin mai chu a han enkuala chibai buk nan a fop kual vela Mr. Vitalis ui pakhat pawh chuan a dawr tu te chu chibai a lo buk kual boka karan khawi te hi mihring ai chuan an fing zawk ka sin Mr. Vitalis chuan chuang takin a lo ti a ti chuan Mr. Berberin chuan huan lama chuan min tir chhuaka Mr. Vitalis nen chuan darkar hnih chhung an ti duna chumi hnu chuan Mr. Berberin nen chuan ina kan haw dun ta a in kan thlen dawn chep chuan Mr. Berberin chuan ka beng bula chuan min han hril ru a hei hi shero ina engma isoi tur ni lo isoi vei chuan i tuarang ti in Mr. Berberin chuan min volok ma se mama Berberin chu hril tho katuma ma se atuk zinga ka han tho chuan a lo kal chhuak dai to a Mr. Berberin chuan chofa khun hma chuan a lo hawng lawang ti pa in mitmeng nel omlo tak chuan min mela chu mitmeng tlan chhiat san tur chuan huan lama ka kalta daya Mr. Vitalis chu kan gate chuan ka tok ta a Mr. Berberin laka chuan khongai na emo chanpui na emo ka hmudon chuang lo ti ka hriat awangin Mr. Vitalis chu ka panta zoka ka pu khongai takin min hruai lo mai ro ti in ka nge na ka mit tui atlata a Mr. Berberin chuan min ron zuya ka beka hian han benga ka beng chu angong rum maya he mi hnena hian ikal du lo chuan fasha chawmna hmuna ikal dawn ni mai ati a naupang kuthlak su ti in Mr. Vitalis chu a lo in rola kanau huai sen takin omro ikal to angle engma hlau tur om lawang naupang katin na ve ngai lo wasin ka fapa tunge i hmingle atita a remi ti in ka changa ti chuan kan zin kong chu chho zawngin tlang sang tak kal tlang tur chuan kan chhuak tanta a zing tuk pum chu ke in kan kala ka ha deuh hnu chuan chol karot ta a Mr. Vitalis chu angil nei khop mai kan han dinga lungpui chunga chuan kan thu chola ka mitthla a chuan mama Berberin chu alukhum var khumin thingkung zinga chuan ron langa pilbo le thinin ka hmu a achang chuan min lo en reng ni te hian ka hria a mama Berberin ti in ka awa
enge nita I dawn emni I chawl rei tawk ta bawk a I kal tawh ang le tiin Mr. Vitalis chu a tho chhuak ta a.